Hello hello in dam tha em in dam tha hnai maw ka youtube channel erawh thlir tho tu awi u leh nau leh youtube i ka facebook se i like subscribe erawh pek sak tho tu u leh nau leh pawl nan za te para lungawi thu ka lo sem hnai si nan sun tha nan to tha hnai maw Pathian in an awm nan tlanna ka damna chang lo pek ram se. Ka zu ka zu chup channel min lo en sak tu Facebook min lo thlir sak tu hun nei lo chung chung a min lo en sak tu thian duh tak te u Pathian khawngaihna zarin chibai ka rawn buk a che u in rawn thap ngei ka beisei ni vawiinah chuan e hei thu pawimawh ve deuh ka tih maw ka duh thu ka rawn sam ve leh dawn a ni e. Mizo tawng ten ka rawn sawi phah zeuh zeuh ang a, a chhan chu ei tam tak ten hei Mizo tawng hi kan thiam a, ei zo hnah thlak te kan nia maw? Chuvangin Mizo tawng ten hei keimahni lai tawng Falam tawng te pawh ka rawn sawi ang aw. Min lo hrethiam phah phah la hei ka awm hi nuam vak lo a, ka awm hi nuam vak lo i, i thil pakhat i rawn rel ka duh mi ang a si ti le chu tu ah kan khua leh kan ram ah ti hian. I buainak i kan Falam ah seh i Kawlawn lam kha siseh hitin raldonak phunphun ralkap te kanmah mipi maw i kaon ah um tikah Thantlang ra siseh i Falam nu ne ta siseh raltlan in kan um i harsa bangbang takin Thantlang lam kha vakvai in kan um maw in Mizoram ah te tihian raltlan in kan um ani. Maw kan va kan tawi thluh ti hian ka mahni Falam lampang pawh ni se raltlan in tin refugee angin raltlan in kan awm a Mizoram ah te ni se a harsa anni pawh mahni in to del tih loh mahni in to del lo ti nak laiin ti hian kan kal a min lo tuam hlawm a tha deuh in maw min lo en a kan lungawi tuk maw kan lawm lutuk maw. Ih mahse tunah hian hei ih ih mipui sipai te nen an inkap leh a ti hian sipai ho in ram an la leh a tichuan tunah hian mipui te chu haw rawh u an ti tawh a ni aw tikhan hun lo kal zel a tunah ih kan falam pawh ta che seh ih nan ral tlanna ka sin tlung tluh law tlun a theih zo tiin umm. News maw an rawn puang thin a, sawmna te an rawn nei thin a ni maw? Aw an rawn puang a ti hian hawn a ni ta a ni. Hei hi kei chu haw ila tha ka ti. An hawn avangin sual sipai lamah an tang tihna a ni lo. An tluni ruangah ralkap hnenah an tang tihna a si lo. Ziang ruangah saw an khua leh an ram an tlun lo nak ding. Falam siat balmi khi an tuah that sal i ruangah mipi lam sual sipai lam i ṭang tinak a si lo timi cu kei cu hitin ka ruat. U le nau le nu Falam tuah that ding Chin pine tuah that ding na duh si lo sawm. Ti aw i na duh a si ahcun ziang ah so an tuah that salmi cu na duh lo. Ziang ruangah Kawl pawl ka ti ding maw? Kawl ralkap pawl in airport kan tuah sal ding. Falam khuapi e kan tuah hrasu sal ding ti timi ziang ah sawn na duh lo. A duh lo tu kan um pang a si le in simu ziang ruangah nan duh lo. A si le khi tluk a siat suahmi kan tuah ṭhasei sal pe maw kan mah nih. Maw kha in hruaitu pawl hi mi cu khuai pakhat si. Kan tuah ṭhathei sal pe maw? Kan tuah ṭha thei leh dawn em keimahni hian? Min tuah ṭhat tir leh dawn ta se sual sipai ho hian. Keimahni tihchhiat a ni lo maw? Mipui ho a tihchhiat mi a ni lo. Anmahni a tihchhiat mi a ni. An bawm vangin a chhe vek a ni maw? Tunah Thantlang te pawh ni se maw? An bawm vek a, a chhe vek a ni. Engati anmahni siam ṭhat leh khi kan phal loh. Falam khawchhung pawh ni se tunah eh damdawi in pawh hospital hospital pawh ni se hei Falam khawchhung zawng zawng pawh ni se siam an tum chuan siam tir vek mai tur a chhan chu anmahni tihchhiat vek a ni keimahni mipui lampang kan tihchhiat a ni lo maw engatinge chu chu a a siam that chu kan phal loh keimahni kan siam tha thei dawn em ni kha. Chu chu ka zawt che u. Engvang nge kan mahni kan siam that theih lo chu an mahni siam chu kan phal loh tih hi tunah zawhna ka rawn siam ve a ni. Lo ngaihtuah chiang leh rawh u, kan siam that thei a nih chuan a pawi miah lo maw? Tui te tunah Laikua mite Falam chu kan ring ta a ni maw? Hetiang te mipui chuan kan siam tha thei lo maw? Laipua atang Laikua atanga crane te maw lai electric pekna tur te khi Kan siam tha thei lo ni maw khawl te khi maw mahse kan siam tha dawn an ti chuan support mai tur maw awh awkna chu kan lak thei leh chuan kan la leh mai tur a ni tunah chuan siam tha tir mai tur kan hneh lo sa sa chu maw maw anmahni siam that tir mai tur a chhan chu kan kan hneh rih lo a ni min tam hleih em a ni maw thlawhna min bawm a kan ti thei lo tih chu. I tih aw tih rih mai tur tunah chuan maw tikhan a tha ber ang a chhan chu mi an awm duh bawk si keimahni kan enkawl thei bawk si loh chuan awm tir rih ila kei chuan tha ka ti engtin ngaihdan ka hre ve miah lo maw keimahni kan awm thei lo. Kan awm dawn lo avanga awm suh u tih kha chu a theih loh, mihring an nei ve bawk si, in leh lo khawiah mah va chenna tur an nei ve bawk si lo maw keimahni angin, keimahni angin ram changkangah te awm siang chuan maw an awm an tum dawn lo maw tak tak chuan tunah Falam awm duh lo ho hi ram changkang awm deuh vek kan ni. A tak tak chuan maw a ni lo leh chhungkaw tha nei hei khawpui chungah chi hrang hrang awmna nei deuh vek an ni. Awmna nei lo ho chuan awm an duh vek a ni tunah hian maw mi khua mi ram ral tlan te a har em em a ni tunah ka sawi tawh kha Mizoram ral tlan ho ka va en rawh u Sihhmuiah te khawi hmun a la harsa lutuk inkhawngaih lo em ni kan zang a fak lo masi tlung tar thluhin bomb na man pe re lo sela hi pek thei pek ding tlak si kan pe thei nawn lo Falam kan a tu ralkap chuan ka bawk ruangah an tla an tlu tawh Chumi bawmnak hmanh kan pe thei nawn lo atu ah maw Hakha cu an kap lo i an thiam tuk. Hakha kap ngai sinsin seh kan cem si ko maw. Hakha pui kha an la kap lo a zia awm ani. Kap hian kan zo vek ani mai. Falam mi pawh tunah hian naupang hi Falam atang raltlan ho hi tunah hian bawm an dawh ani ram pawnah pawh hian maw pek tur kan tanpui te chu kan thawn dawn an ti. Falam mi pakhat pawh kha awm lo se Falam a haw vek se, Falam ah sikul kal leh se tha zawk. Tanpuina pawh hi Falam ah thawn vek rawh se zawk ina. An haw thei tawh tunah hian maw in rilru hi a na ve em ka hre miah lo a. Falam thawn Falam kalna tura pawisa kan khawn ang khan maw online ang te au zawk ila tha ka ti ve chu maw. Falam kap ding kap ding tih ka au re ro vek khan a tu chu tlun a theih zo so khaw Falam ah tlung u ti ngaihna um nawn lo tu law law se ah cun tlawng tlan ding thlu zo tlung thlu u Falam ah kan lo bawm ding in online au thla um sawn sel ka chu tha ka ti khami kawl ralkap hin tang nan si lam lam lo so khaw Falam duh dawt tu sawn nan si kan lak thei caan din hmun a thleng leh tho tho ding nan tum ah cun maw Tin kei cu ka hmuhmi si. Thlantlang tla cu thotho, Matupi tla cu thotho, mipi pawl zaang an fah dan khi ṭuan ni ku. Hi mi ram duh dawt taktak a si thei pei maw? Maw democracy hi mi lo hi vek lo tla hin ram cangkang pawl tampi an khel so kho. Kan nih cu a harsa sa zong lawng te khi kan zoh cem cho, kan tah ṭhim cem cho. A nuam zong tla hi kan zoh ding si. Minung tampi in zu inn pawl khi an zu inn lawnglawng an soisel tikah zu inn pawl ziang an ti tik kan zu inn lawng te hi inn soisel in zoh kan la phak ti inn tlai in zoh ve men u an ti kha thil hi a tha zawng tlai kan zoh thiam ve a tul si maw nga te cun tam tuah tu ral tla an um an ning tuk zo mizo kan unau pawl nih ta an mawh hrimhrim lo an sinak in a daih lo lawlaw mi si Ngai te cun maw himi kanmah le kanmah khua kan ruat sualmi si. Mizo kan unau pawl pal an rak khelh dan kha a dik dik lo tam tuk minung kan thi an ti kha. Khavek si cu ruangah hi tiang hi politics khel dan hi thiam tur ani maw. Ka ar ko ka chiam chau lo bia ko kan duh an ti aw ti ti ding. An ni ta cu nga thiam ula. Miang hlei nih cu khuabiak te biak aw ti ti men ding. Tha te amah hi Falam khuapi tla tuahter thlu ding amah ka siat thlu mi si. Mo ka tuah ding ti aw ti men ding. Kanmah nih kan ba tuah thei lo ding. Tu ram le um pawl atu in hruaitu pawl nan riah sia hlah u. Nan in kham kan thei thlu. Ngai te cun mo dawr thaw hna thaw le dawr nei pawl. Sushi dawr nei pawl nan in kham min tu Falam ah Falam siammi lo tuah ter seh zau man kan tuah thai lo ding. Thantlang siammi pawl in tuah ter zau man kan tuah thai lo ding. Cu ruangah ralkap an mah siatmi si tuah ter thlu men ding mah pawl dai te um men ding. Maw cu ruangah anmah pawl kha anmah pawl siatmi cu kan i siatmi si lo. Anmah siatmi cu tuah ter kan nih cu kan nih va siat rero ding le Kawl ram a ṭha ciami siat rero ding kan si lo. Ti cun maw cu hnak cun mipi mipi harsa zawng sin ram khel timi dan a si lo. Khami kha. Ngai cun mi cangkang lo pawl i thil khelh dan a si kha mi kha maw a cangkang lo pawl thil khelh dan a si a cangkang pawl thil khelh dan cu kha a si lo maw kanmah kan thei tuk kha mi kha a cangkang pawl thil khelh dan cu i yang te a ṭha zawng a mawi zawng maw himi pawl in si a thil an khelh maw bia kawh dan cu neh hnu cun zawu tokheng par lo bak cun nan ti thei chuang lo ding Lo zoh hmanh u, ziangah tile cu nan thei thlu ko atu hmanh a zen dong ah kan buai men cu maw kan nih cu. Khah, foreign pawl kan inn le kan lo kan zuar thlu ding, kan kuat ding, anih hrangah cu a har lo tuk. Kawlram ah sui le ngun ziang tlok a tor in cheng um maw? Rampi pi man support tu ṭha ṭha nei. Kan nih cu rampi van sung le foreign um hi zatte men kan si maw? Kan zate le tu ah ting khan man kan kim hrih lo. Kan hnaṭuanmi company pawl kan thei thlu. Company a hlan kam ei ma ia maw a tuah cu kan i company neimi pawl dah cu sushi pawl si maw ramleng pawl hrangah dah cu amah mirang pawl company ranmi dah cu mi harsa bawmnak si cu maw ngai te kan ti si le maw kha kan leo cun chawbet lai ri cu khavek a si. Dai dan khat lawng te si cu maw. Curuangah ṭha tein an tuah dingmi cu tuahter thlu duh anmah. Tuah hlah thlu seh. Kannih cu mipi hrangah a ṭha zawng in kan mipi pawl tlungtluang hai seh. Ṭha tein Hakha Thantlang tla maw? Culo a si le kan buai thlu lai ding kan buai thlu lai ding zoh te lai hmanh u. A duh lo nu nu cu maw ti India hmanh a support tukmi si Kawl ralkap cu maw. Ani cun kanmah kan cak si le kan nih hi in support ding. Maw hel hel vek in khawi ding i maw. Iang ah tile cu Kawl ralkap ka duh thu cu atu ah cak ruang ah duh men mi si. Kan cak si le kanmah in bia ding ani cu dan a si. India hin Kawlram a tuah ṭha lo ding. Kawlram hi support men men mi si maw. Cumi si Tuluk ta cu tho si kanmah kan cak le kanmah kha in biak ding i cu a hrawnghrang men si maw. Cu ruangah atu a cak lai tikah kan nih cu ti ngai dah um hrih lo lawlaw se ahcun maw cu ruang nan riah sia hlah u timi cu maw ziang vek Hakha ta kan lak thu khal a si le a duh tik i hong bom ciam cho le cu ngah chuang lo ding simi si cunak cun in biak duh mi kha nan duh hrilu ti in ti thei ding mi kha lungawi um si maw nan duh hrilu ti in ti thei ding mi kha khan lungawi ding khami ka si mai Kan cu Chinpi le kan duh ti top men ding biak kan duh lo ti hrawng rang cu nga lo. Khavek cun nan ti thei dah chuang lo ding. Khavek ram hruaitu kha khoi tawk hmanh ah um dah lo. Maw na fapa kha kumkim zomi tho khan daware ro bang tau la. Biak tu maw la ka duh lo. I bel ha aw ka pa. Biak ka duh lo lo ka si ka duh lo tu bang ta dan lung oi dah ding maw. Lung oi la e na thapi sin na thaw ding maw. Kha kha vek si. Curuah ah silo biak den bia se la den bia se tha tluang te a dan si kami kha. Kan cu biak nga lo, biak kan duh lo tiah ka dan a si lo. Himi cu dan a si lo. Minung tong thiam dan ma te theih thu ding. Khami cu mipi bumnak men a si. Mipi pawl hrimhrim nan ma te khua rua tu. Chin pine kan lai mi kan lai lai tlang hi kan mai ta si kan ti dik e kan mai ta si a dik tuk ko asinain kanmah te kan ruk awk kan uk aw thei lo cu teh kan pi le kan pu pawl nih kawl sal ah an rak tan zau cu teh khami kha kan lak chuah thei nak ah cun lungkim tein an rak sai mi a si ruangah lungkim tein sai in an tang te ah khatin kan lak ve thei a tul atu ah cun na sat tuk in in rak uk zau ruangah let net thot in thot in zo zo khami kha ziang tin kan bum ta ding i Mi fim mi tha tha tla suak ta hnga in maw khati khan thuneitu ta hmang suah ta si le cu kan la thei leh ding. Atu ahcun thuneitu hmanh kan nei thei rih lo. VC kha kan nei thei zuk te lo lo si kha. Khawiak tla ka van nei thei si la cu nasa tak in maw i hna kan tuan thei ding. Cu lo a si le cu e Kawlram uktu tha tha Laimi kan suah ta tul. Asio le biatu tha tha bia kok ding maw tha te in dilu. Culo a si ahcun a kai ka lung cun kan ciam ral thlu atu ngangai te cun atu ram nang ram nang kau nak vek in i rampi in kap bang tha ka ta du ta kap men nung chu mo kha ha kha cun kan chem petrol song kap bang ta kan chem men chu mo khoi man tlan na dum chuang lo Mizoram lo bak chu a lo ka in kap du lo ruang a si ngai te mo fate te in hu men he te te in hu men yang mana siar lo ngai te nan je sia lo Ziahhmanh an siar lo. Ti tlak kha kan neihmi reng ziahhmanh ti tlak si lomi cu ziang an i rampi si tikah zianghmanh an siar lo ta lo ri kha si mei. Malte cu ziang ti pei a a iang maw ve man te ti a iang ti pei khurfung deuh vek tabon deuh non khin ti mai a duh le chuan mian ni khan an thua thei reng reng. Iangah te bom tampi ne bom a thla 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 pa chem si ka ko kan um thu ding mipi harsannak men long long si mo churuang ha kha copy ta ama tor in an tor ralkap pawl kan ni kan umnak chu ve tourist ti ve rang si mo fatete kan in le kan lo in an thei vek kha kha vek si falam lam ta se ke ramlak um men kan si tikah zo khal si le mo kan sung chuang lo ding asinan kan tlan na chu Mizoram lo bak mun chuang lo Tupi iamatin kim cu GPS ah map ah zoh thlu a thei thei thlu ko kan umnak pawl tla maw a duh tik tik a tha ten malte tharuan thaw cun ala thu the her kop tha ne van zam nei je fa tar nei kan i van zam ka nak te man kan nei ri lo tikah tha ten nu le pa ba khua rua tu paisa ringot iti ro ri nan khon a sile chu kan khon ong ha sile chu e ha kha unau pawl ta si se a hi an an chelh lo ding ti kha atu pu then ni ni tla Ralbawi ṭhen in ta hun rel re ro ko. Suanfang ro ri si kan nei kan daih lo ati. Ziang ti khan daih thei lo. An cu suanfang cu men an buai lo maw? Ti lai ve an luang men si. A dang cu man sim ri hlah aw. Cu ruang ah kha i tha ten khosung ah tuah tuah tar men u than tang ta tuah tar thu men u mipi thun tar men u. Tha ten kan bia ko ding ah tila aw biakin bia ko kula. Atu i kan ron rel zo tho vek khan na tuan thei lo ding in a sung i leng pawl khan nan tuah men ding nan phil i zoh zoh men ding ka si mei nan phil nan phil nan phil nan phil hna ka tuan thei chuang lo ti kai kan a bawi tha tha khan nan phil men pe maw khati khan nan phil nan phil nan phil nan phil sile tha te bia ko kha lo te ngai le ding a tuk tak phil men lawin maw bawi tha tha nan phil le nan phil nan phil nan phil nan phil le khati khan ran thei dah chuang lo ding churuanga Thil hi phun tampi politic hi maw ralkap reipi na ṭuan ruangah kha politic na thei tinak si lo sau kha maw politic kha ziang tin ram lian pawl nih politic an khel timi kha ṭha tein chui aw maw kha ti lo sile cu i ral kan neih dah lo ding politic hi politic hi thiam taktak a ṭu ral do maw ziang vek in i thil an rak khel bu cu Aung San tla kha zo alam i ka van ti lai men ding maw amah kil tu amah security ro ri sa ko maw a that tu kha Maw midang pi an in an that cuang lo. A thiam zet vek khi rak si ko. Fim zet maw rinsan mi maw a si ko nain kha. Kha men a si cu ruangah minung hi maw thiam zet vek kan ruah khal a si le fel zet kan ruah khal si duh tu tam zet kan ruah khal a si le kha rak si thlu lo. Cu ruangah i a poi zet mi cu Mi kan rem lo tuk a si le ṭha lo. Cun thupan kan per tuk ta a si le kha ṭha lo. Mipi an lungfim leh ding maw? Curuangah online ah thupan nan per tuk lo ding. Thupan tuk tuk ta hi ti unau khi CBC USA hruaitu pawl CNA hruaitu pawl ka ti ka biak in ma khami hruaitu pawl kha online ah kan lang hmuh tikah Chinland media pa ta hrimhrim ta kha cu a na thuphan law law na puar per kha Pathian tla hi na bel a um a si ka ti Pathian a thei lo hmang e ka ti nang pa tla hi a thuphan ta rau ri na simi na mang mo na rel mo na fim ring deuh ta thei hla hi olok song na si yang a tile chu thil dang ka chu thu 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 ran mo na va sim lo da sim en thei nan CNO lampang thun a rel mi kha thuphan lawng lawng thuphan lawng lawng sin a rel diam cho kha. Khawvel a dung si lo. Falam le Hakha karlak ah hua tawnnak a dung hi rel nangmah ruang nangmah ruangah si kan hua tawk thu nga te cun maw midang ruangah si lo. Nangmah nangmah bih ruangah si hi kan hua tawk thu. Hua tawnnak na thlen thlu ding maw? Ruangah kha khawvel kha thu sim nawn hlah. Falam le Hakha kanmah Hakha a hlan kan ohua dah lo pi nangmah ruangah si si lo le si lo in na ran tuah cem zo i kha a himi hua to dak nangmah ro ri na ran phuang cem cho ka thalo vek chu ti kha tiang kha soi tur ani lo mo sin le media pa hrim hrim kha dawt bur ni kha dawt bur i nangmah tla kha chu ti a tum deuh in ti na ruang ruai ta tha deuh se la chu hi vek ruah ta nei lo dung nan ti nangmah le na fate kek kek fon mo na ruang kha na thin ta khe toi sin ka zum ka ruah na ruah dak men mo khavek mipa i ralkap tuan pha tho si thuphan per pha phone si ma le tum tuk lo bo chu thuphan per du den thin kha thin kha rang tuk ti a chuang a ta simen the kan lo thei thiam ko phai mo sina kha khavek i CNO si CNDF pawl kha thuphan per don hlau la mo nangmah te du se nan tarin ka puang me no kan ni lampang thu puan kha tul lo mo nangmah lampang puan nang tampi um mo kha lampang lam thuang non la thu phan long te thalo kha ti nung kha se lo mo a chule khon kina ya lo pupui te lampang kha kan falam ne mi lama paisa na khon re lo tia ta kan thei kha thalo je kha khong du lo pol chu ti vek bol ta kha thu thong pol kan thei kha vek dan si lo pi mi arsa te te tu lai sana anum le lo mi ang tin nang ma te ral na do le do tu mo la ya tin thong som thum thong som li te thong som li tin thong som tu thong som thum si khong di ti vek dan su lo tu lai har sat thon ya tin apa the lo la tam pin nung si si kha vek dan si lo ya tin nang ma chu thu le lo na ke hi ra sut sau jim chau kha vek in um hrim hrim nung si lo pi o lang si pa sa ho lu la nan mu si le chu khamin nung men ding chu vek si lo ma ram sung um mi kha vek pa sa khon jim chau ralkap pawl man khong si kan kan khong tu ralkap na kan luar son ti nak si ralkap pawl thu nan chon sunga chun ralkap na nan luar chon umzia um chuang lo ti nak si mi pi ralkap chu mi kha ralkap pawl man khong si si ti chu ralkap u kan du lo ruanga se lo so ralkap nan dau chem chau ralkap na man nan sa son lo ti um tu pawl in mo ralkap u kha kan ngai so nan ti achu chu yang so ral nan ne da ding mi pi an lo sport lo tuk an lo tingam lo ruanga si mo mei thang an keng ruanga an tong kam kam sia kha mei thal na kan ti nung son ti thei u nan san khal toi thu ding ra nan ne da lo dung wek chun ro zo talai manu bible te nan thei da lo bible le nan thei gar gar le bang phone e khwa ka ban roi nan to ale nan phim phone thu le nan thei phone phim kar kar phone ke ma chu mi a song an ro ding nan thil tua mi a le mi zum lo tu na ke luar son nan si phone olok song thu minung tu lai mi fim bol cha thiam pol ya din suma tin rum thu me khi bia thu ka re si le i mu tu pol ke mai mi a se tain ru la na ma lo tan tu pol in mo na ma lo tan tu pol in ti ke mai zawi kha mi a ve kin in zo la la ke le thu ka sim mi an du lo chu mo mi mi ka sim mi thu si chu nan lang fa lo mi har sar te pol ta thong som thung tu an khuat chu a tin do rin dan ni lei nem ka tiang khon tu online ah khan au kha tiang paisa an pek chuan thuhran ni se sual sipai te sual sipai te pawh a paisa an pe ve tho lo keini pawh kan kan khawn ve lo te chuan tih tur ni hlei nem sual sipai te in an te chuan eng nge nangni in awm in awm ngan ngai awm awm su awm ngai lo kha tiang maw dan a ni lo chuvang chuanin min lo ngaidam la thil hi kan khelh thiam a ngai ni kan ram tan kan tih chuan maw tha deuh kan khelh thiam a ngai ni tih kha kan rawn sawi duh a ni chuan kan rawn sawi duh takah chu sual sipai te a an tih chhiat khua te kha. An siam duh chuan siam tir vek mai tur. Thingtlang pawh an siam duh chuan mahse thingtlang lampang chu an siam peih ka ring lo a maw. Khawpui chhung lo bak hi chu office te, damdawi in te, hos eh damdawi in te hei chuan chi hrang hrang kawng te chu an an siam hi chu ka ring a maw. A dang chu an siam peih ka ring lo a, airport te tih loh chu. Khata tan siam chuan siam tir vek mai tur. Anmahni tihchhiat ni, keimahni tihchhiat ni hlein em? Siam tir vek ru lawm rawh u, kan lawm zawk tur a ni. Keimahni min siam tir siang ten kan siam thei ang. Ti ru, cherak pawh kan indaih lo nia a leina tur. Chuvang chuanin kan lawm e, kan lawm e ti zawk tur. Siam tir vek tur, support zawk tur maw? Hei, anmahni dang dang pawh hei, Mizoram pawh sorkar a dang dang te a tihsak a, an changkang khu, kan awt riau khu, a pui a pui a pui kan ti bawk si tiraw? Rawn rawn siam se maw a dang dang te pawh tiraw? Mipui a tlawn a tlawn kan ti leh. Mipui chu sorkar a tlawn tur a ni, a tak tak chuan kan tlawn thei lo, keini mahni chuan maw a tlawn zawk tur a ni, tak tak chuan maw democracy ah pawh sorkar in mipui hi a tlawn a ni maw? Mipui awm lo chuan sorkar thei lo lawm. Engtin nge politic te in khelh dan ka hre miah lo. Maw keimahni min vote rawh se, keimahni party min vote rawh se an ti zawk a ni, an tlawn tur zawk a ni. Maw a tlawn thei thei kha a tak tak chu a dan a ni. USA ah pawh ni tho pawisa engmaw zat an seng a ni campaign naah maw tih kha ka rawn sawi belh duh a ni e. Chuvang chuanin siam tir vek mai tur tih kha ka rawn sawi duh ber a nih chu. I ka channel min thlir sak thin tute inzawai chungah ka lawm e. Like, comment, subscribe min pek theih chuan ka lawm hle ang. Next video ah ka rawn hmu leh dawn nia. Bye bye vek u.